Chhuana Thiltawn makte tunruma hian Chhuanan a Thiltawn a soite ka hanta lang ve le dona ani hi Mizoram chimlam kho pakhata piang le seilin ania ma se alo puitlin chho hian Mizoram sarkara police te alu chhota hnuah hian hetiang thil aton na khuwa hi a chhuah santa Mizoram chimlam panga kho puilian tak pakhata an cheng ve doni tin hetiang thil aton lai vel hi arol thar chhuah chho hlima te ani tlang poya tin hun le ni te aloliam tam ve deuh ta bok nen tuna chuan kumsom li chuang ani chho ve ta ter mai hetiang thil aton kum hi ama tongkam taka tanga ka hriatan chuan kumsang ni chho bor vel khania ahma sabera chuan pitar pakhat boral truma zual kowa kalna a Thiltawn hi ama tongkamang hian kandali mayange kumsang ni kum khania kum top lampang din ka hreta ko Halloween chung lai chuan kadam lo wak maya ina chuan kamudeu chot mai khati lai te kha chuan tun lai anga dam doi tha han leya han mu mai tur te kha ala si lowa nim le haram hul dam doi a tha tur nia an hriat mina min thoro nang ho kha ke chuan ke maya atopa chuan ka ngei deuh mai chu ke phu ve ta niang ti chuan ke po chu kalo tha chho ve ta hret mai ani chutia kadam lo ka tha chho ta viau tia chuan kar top lampang ania chuti hun lai chuan bolu chu lai nia thalai chu aram lampanga chuan an liam re lai takani boxi tlai thim the to chuan kan khotlanga hruai tu pakhat chu kanina chuan aron lut hlol maya ke po chu tap chhak vela te chuan ka thu ve pe to a mi chu ngen ngol deuh mai hian ma chuan nang tlangwalinom chhun ini deuh mai sia kan khotrenom lampanga khian zual kovini kalangai tlat mai aron tia aron soitan tira chuan kanu ngai dan chu ani chi alo khop mai a chan chu kadam kor ve chawnia chutianga midam kor hlim lol mai zual ko wakal tura hanin tirngot mai chu thuman mo thlak takyang tur kani bok nen kanu ngai dan chu ani chi alowani ani te chu adam lowa hei tap chaka po hoin tlai vela tangna ron thu chuak pe ve chawnia atia ma se ke ma jok chuan khotlang ina min mo te hani chuan tin kanu chu ka khapa zual ko wakal chu katum ta ni miron hril tu pa chuan hnu a po chuan kanu chu ala phun nang mai ani hi chu no pangte kani lai tanga minen kol sei lian tu kapa hi kumsang kha zakua le somko panga min boral san do wang khan kapa te lo hian kanu hian pasal dang po nei le talo khan minen kol chho ta char khania chu wang chuan aril ru te hi anamain hetianga mi na thupe deuh mai min han biak te hi la ngai dan hi ani lo tla zela kema jok chuan kanu ngai lo lama ngai turan ni lo ve mi nin mo te chuan kan kal tura lo lamhla po ni lo wa karon let le thua yang zanre khat chu mino bar san mai don nia katia ti chuan cho te chu kutum tir vel chu kan bar loi ngonga kan khothenom lampang chu ka pan ta ni khothenom nen hian kan in kar hi anha lo vi mai kilometer li vel chau ani o me ma se kumsang ni chobor vela te kha chuan kanin kar kong kha fe kong ang tiat te hi nia aram le nim pikara khan akal ve zai mai fulai phei chuan kong ba nim vel te halo thang du na sa sia a then lai phei chu nim aton ngai deuh lai te om hial thin ani ma se chu ti lai chu thlasik ani chho tan to boka nim tak chu kong han lia khop chu om lem lo thung kakal chho ta zela lokan nei lo na lampang hani boxia kalkong chu are angreng viu mai lamhla phei jong ani lo na in nidanga thlan tlamang lo te kan thlen chho theina thina chuan ka tho chu asabat bat mai le ding chol me te chuan kan ding khomwang le ri thina tlemin tha ka nei le deuh ta mo tia chuan kholampang chu ka pan chho le tangat mai kho thenom ti nena kanin ram rina lai zon ka thleng chho tia chuan kan hnunga hian aron pen ri thlep thom hi om le thina kan le hoi thina
keng nei la chu a thava hran si lowa tuma chu ka va box si lowa tuimo hian min ngai tuanga miron zui ve le no ni lo mo le ka tiril ru dewani mase kan din khomon tangial po chuan tuma aron lang thei ngai si lowa pen somni travel ka pen chholiang ti tang phei chuan thom chu aron na sa ta viu mai ka sir lok nim pikara te chuan arile sun thina thingtum oi pangat leng zar zarang thom te hi ang lek thin ka sir vel hetiang thom ka hrian lai phei chu mau mun hani awangin mau na ro tla te chu ari tuem maya ka hoile zak mai thin ani ma se engma mu ka nei ngai box si lawa ka kal chho ta zela kho chung kan lu don na phei chuan ha tak maya kong kan han kala kan thori shrok ang thom hi ang ka ti ber mai ka nuwa chuan arile sak thina ka hoile tha ka si de ta kan chun po chuan tu ma ka mungai box si lo ka lawa kho chung chu ka lu ta sil tura min ti te ho chu ka hre chiang boka ka pan ngal thuaya ka sil ngal bok zanri an bar lai te alo ni ve hloma wangin le in nga khom te an du thu an soi sep hloma wang chuan ke chu an ni ro lo chuan ka chuk thlale taringot maya atran tira kha chuan ka hlau ve deu ma se chuk jong deuh hlira kal tur hani to wangin ba ka thom chu ka hrele kherang ti na hani lo bok nen kan kholam pang chu ka pan thlale ta ni han ki le talukila he khuwa hi keini po hian kan chuang chuak jing ve hle maya tleirol meichhia hi an nga thei maya tin an vun te hi anal thei phian mai bok keini khuwa kha chu khati la vel khan in somni travel chu kan nia anni khoi chu in somria don an ni ome kholian jok ani wang te po khan yang chuan kai hi kan warem mai thin ani ti chuan ke po chu kan kholam pang chu ka pan thlata chat mai kong laka thom ka hrian na vel bor ka thlen thlak po chuan eng thom ma chuan min zui ta lem lowa ka kang hnai thla zela kan khuwa po chu kilometer khat thling lo vel pa kalangai to lowang tia chuan thom chuan min zui le thatlat mai le kan khoram china chuan mi lo hmuak ni mai hian ka hria ka hnunga chuan ka zual ko na tur khuwa ka thlen chho ma dewa thom ka hria tang tak thori bar thom chu haranom le tatlat mai le ding mewa ka hnunglam kan hoi po chuan engma reng ka mungai box si lowa makati chu ka chaw ve deu bok nen ka hoi ringot mai chutiang chuan ataka hmu turom si lovin kanin ka thlen le thleng mai chu mi chu azui ta in chu ka thlenga kadam lo chu kalula thalu tuk lova niang chu khohar in lampanga po chuan kal talim lovin kanina chuan chhuwa po chuak lovin ka intifai soka dam doi te kaya kamule ta mak mai ni ka chaw bokani yang hemi tuma ka chuak hi ni thum don mai chu khosikin min man chho da bok nen katlule ta ring mai khohar in lampanga po chuan avai khatma ka chuang kai ve talim lowa a in thlahunam le ling maya amai ro chu tilui po ni la hanti wak ngai na kha hom don lo bok nen mani le mani chu kain thiam cho ve ta tok mai ni hun le ni te haliam le dewa khatiang thil ka tan tang khan kum nga vel haliam le ta ome kha khuwa zual kowa khan kalna khuwa khan soita kang khan nula rim tele engmoti hian kan khotlang wal ho hi chu kan chuang kai jing khop maya keipo hi len chho hrat pol tak kan ome chuta chuan tleirol pakhat keini ai chuan anaw de ome kan ti thin ma se ti tuenal ve de mai he sen hiam mai te hi hauma chunu chuan rin lo karin pasal chu awum ta thut mai le kum no pangte in pasal aneya pasal nei khan kum som pasari vel bak au pa bera ani kherin karing lo ti chuan hun le ni te liam ta zela ke ro chu nupui po kala nei lem lo wa zan khat chu chuna na kan thok ha deu bok nen kamu chu kamu hil tui khop maya chu tinga tui ta ka mut lai chuan ka khum lu bul tholen ban chu ron won hning lu tu hi anum le thina ka khum po chu ain soi deu lai thina amak ka ti khop mai kanu hian engemo zonga nga chu chuan ka khum chu aron nek che ni mai tura chuan ka nga ya kan in thing hara kan hoi kual vel thina
engmala chu ka hmu chuang bok si lo ka in hera tholen ban ronding anom thin ne ka hriat na lampang hoi chuan kamuta kamen that pa ngai lai chuan engma ka hmu ngai lo wa ma se kamu hil don suar ta tia hian mei che pakhat a mel tak han mu chian thei si lo hi aronding le kur mai thina ain thuam dan la kha korsen no lampang hi aha a fual ni mai hian ka hria adul chu a ko deulu mai bok kamit kan noi cha ta chiang zo ka hmu tuma kanen chuan a bo le dai thina amak chu ka ti viau mai a topa chun chu tiang chuan tum thum lai ranom ta tia chuan karil ruwa chuan thil pakhat alo lang zok maya heti lai hian kau chi mai chhe hi dam lovin in lampanga kain en kol lai ania ani chu adam lo chuan engemo ti sak turin min ngena duanga ani chuan min kai tho hrele deuh si aniang ti te karil ruwa ron lu ta kan pia dewa hian kanu chu ama te chu na muwa kanu chu ka ba wa ani chu aron har chuaka aron kal pheya nu kau hi aron tho chok em ni tin kan so ringuta kau la chu alo mu hil tuina samai si kanu chuan engmani lowang mule mai ro min ti maya hun an kal le dewa chu tiang deuh hlir mai chuan khobar don hnai thleng mai chuan aron mai ni chu keipo chu kamu hil bar lowa khumkil lampang ka hoi po chuan alampang kamu theina tura chuan ein her zel ni mo katimai chunu hlir mai chu kamu tluk mai ni chu atopa chuan kanu bulah chuan ka soita top maya kanu chuan engmani lawang mumai mai ro tia khoping po chu a chat don roi to ni kanu chu mu to lo chu tho chuwa ka meite hanun ta ngala ke ro chu ka tho chuak chun zom ngal mai bik lowa khuma chuan kalamu ve tang ani chuti lai chuan kan kota chuan tu te mo hi anon kal tha kanu jing tho thing tu ra fom chuan chumi te chu abia e kha nangni chu invaron ma ve jing ate engeron ti tak mai alo tia anni chu an tong ri chuan ka benga verta sar mai le ni china ka soita tleirol te pasal nei mei chia kha Raicheha boral tho chu aron soita mai ni chu chuta chuan apian phung le apian mangvel te kan han len chho truma arai puar deula to chunga korfual asen no lampang arong da velek to a hak thin te chu kamit thla chuan aron lang ta chuai mai aboral dona wang chuna thla chuan kei chu atle rol lai anulat lai ka lo thim ve photo wang khan miron kan ni mai tura ka ngai ta ni kanu po chu anu deulu ka chu ron lu ta keipo chu ka tho chuak ve ngal bok kanu bula chuan thilom zia chu kan zo chianga zeple I po nei lem lovin kanu chuan anni na thilan ril ho chu min ril vai ta vek mai ni hemi truma ka Thiltawn phei hi chu mi hring thla chuak dik tak nin ka hria tun main Thiltawn te kala nei vak lem lo bok nen amak ka ti zual khop mai khanu thla kha a thi dona khan aboral don ni ti min hria tirna ta na miron kan ve ni mai tura ka ngai ani athian pa malso manena araman ria truma an Thiltawn hi kan ta lang ve lenga anmani tong kamang tur hian kan ta le mayange keichu hetiang thil ka ton lai vel hian kumsom ni pahni chhobor vel chu kanit home ka thian kom ve ber thin malso ma hi ka changrual vel chi hi niya akum za takha ka hrechi lo nain kumsom ni bor vel chu ani ve to mai thei khati hun lai te kha chuan thingtlanga chuan tlangwal to takan niya lo tho kanol lai hani chhoboka kein len den katuma ka thian pa malso ma chuan apa silai aron aklu ve ru mai boxia saka chu ain ring khop mai ka chungte ho bula po chuan sakhi sai mo sangal thau taksa ei turin lo in ring ro te ati ve luama ti chuan kan thian don chuan kan bung be le kan man ruwa kan ma moturangang nen chuan zan thum riak vel tlatura kan ngai bu fai chu kanak boka kan chuak ta wang mai ani chonu lampang dan ni le chan ve vela chuan kan ria tumna likianga chon ria bu kan sual zowa ti chuan erel na tur mun te le chome te kan han jong khom nak naka tumbu khai leng ka mu fu hlau maya chu thuk phuma a then chu thlai dang engemo
chung lai phai kuam vel mi ho ka Dahkhawm nen chuan den ka tuma mal soma chuan khatiang ringot chu atui don lo e mai len lo zuk teng la kein khi kan chhakor te khi ka zo chhowanga hela hi ka paina soidan chuan va hrit kai tha thin hle ni ome ka mul mul po ka nei mai the sin hatia ke po chu kan thlang deuh suar pan la ya chuan len chu ka zuk denga rinai tak chuan aman po ka man tha phian mai ke ji ni don mai chu ka zuk man ngal ringot maya khuain min thim hnan ta bok nen ka man roken nin azir lo bok nen chuan kan buk lam pan chu ka pan chho ta ringot mai ni kan me turata na chuna lian tha chu panga vel chu kan chhum ngal thot maya adang ho chu are pata na tin nakina ta tia sangarem na tur mau kan sa chunga chuan ka da ta dul mai atampo antam tham ve view mai amal khai ro chuan lian takawm lem lo thung anu deuh luka chuan ka sangha chhum amin tia chuan ka thian pa mal soma po chu aron chuk thlanui vur maya vashit nu pa halo ka palong ni rinai takin an thau phian mai le ngal ti chuan zanria te kan bar zeta chumi nuwa chuan a vashit ka te chu kan han pualia upain vashit te hi chu rapa hian zan khatal hi han re pila atuka hian an sa hi tui tok che an ti thinang khan keini po chuan kan bu kota thok kan siam ve a chuan vashit chu kan vakhaya ma se zana rei tak chuan kan buk chung lampanga chuan kan senglut le ta te mai chumi zana chuan kan thok chuak talim lowa sanga an tam karin tho chu mutmuna chun ka soi suam mai tumain aria buk suna tur kha kan thlang vel hara kan wak chaw ve ta bok nen zan lampanga len ten po chu kan ti lo ta lo ani atu jing kho lo war chuan len chu chung lai suar thla vela chun kan denga rinai tak chuan sangha po chu an tha phian mai amang kha chuan alunung chuan man hnem lo mai la kan man chhuni ro chu an rotlang chho viu maya anwam po kan ti viu mai tlai lampanga chuan mal soma chuan enga hriani mo nimina sabakai ka chane lampanga khan kal le tiang atia heti lai hian ni anatla lo dewani enge sangha tam sia washit la kha pakhat po kan lai zo lo wa iwan duam vea kan tia ani chuan chulam po ni lo satak kong thadeu mai ka hmuwa khilai khi an kal phone ni na lang tlat mai khan bi mai nge atia ke ro chuan khothim ma chuan len hi ka deng rianga hei sangha kan man ma sakho hi arim chiang rapa khani chho pain lo han re bang che ka tia ani po chunak chho ve mai bok alo han kal tange ni oma ke po chuan sangha chu keji thumvel bor kaman lea ka chho le ta khati hunlai te ka chuan thunlai anga tur le dynamo ti vela sangha han man kha ong vak lo boka kuma veya kum kha travel ku thlak vak lova lian hi chuan sangha hi aron thanga lem em zel mai ni boka chuan ka chowa eite chu karel sok maya aron ho har ka ti viu mai chuti lai chuan len ka den na lai lui rom lampang chu ni hian ka hria mei chia hi aron kuk tara erai mai amak ka ti viu maya tu nanga ram palai lenga le ngal atu mei chia chu han kuk do ni mo ka tia kamit le ka beng chu ka len ru viawa tu mala chu an mel mu thein anin lan box si lo chutia erel ka pe felvel chu wang tia chuan ka thian pa mal soma chu aron tlan tharu kur maya lunga te chuan aron chui riphei khut maya asilai kom te po chu aron so riphei dot mai ni hian ka hria eng chu a hmu ni mo sa hi kap tak anianga ka tiril ruwa a phulu tu min hril ngak nil taka aron tlan ni mai tura chuan ka ngaya pona chuan ka ding chuaka aron tlan phei lai chu ka si te chuan ka lo ena chutia ka ven ma do chuan thlang lampanga chuan engimoni ri thlasu mai hi mal somaron tlana lampanga tang chuan ka hria enge lum tak ti ro chu nima ton chen vel ka hmulo bok nen chuan mu ka nei zui lem lo thung bok churan thlenga a tholoi maya ika pa mi tin phur zet mai hian ke la chun ka lo zo ta ani la chuan kap lo a tiring ota engma chu a sai chhun zom lem lo a thlan te chu a tla phung mai bok ani chuan enge iban man mo si ve ka tia
anuwa chuan ani chuan hetiang hian a soi ta ni khatia sangal khania ka hriata a thlang deuh thinga kalona ka thut nu reivak lova khan khuwa kharon thim chop chil tamaya eng mo thom hi ka hria ka chhak dewa chuan kuk thom hi ka hria mi pao ni point ka hrelo mei cheo hi ang ka ti viau mai ka beng chu ka chhira na han chon tum na po ka nei lem lo chuti lai chuan lunglian vak lo hi ka hnuai borok sia chuan aron thlok thale fu thina marataka nai vai taka tangron vom hang ka ti viau mai si det ka chunen chuan aram sa te lo ni pal chuan lokal nai lo te se ka tia kalangak ta sam mani anu deuh luka chuan ka chhak dewa kham veng reng deuh kha khami kha kalam panga po adu lampang atang chuna mu thei kha khalai vel kha ari le ram thina engemo takram salian tham dewin achungu dewa lung engemo lo tla sang deuh te arap lum ni mai tura chuan ka ngaya amak po ka ti hran vak lim lo chutia thoman re le deuh tak wang nuwa chuan thok le khata lunglian em mai hi aron lum thla ni mai hian ka hria aron ri thla fur mai ka hnuai zon aron lum thlak lai phei chuna thom chu hre chiang takani chuta chon ramsa ni lo ti ka hre chiang taboka ka si de chuan lung alum thlak na lampang chu ka chun zom zat maya ka thlang lavak lawa chuan lui pui om ngal bok si a thlo thlak na dan ka ngai tu kha chuan lui kha chu thleng thlange ngei turani ma se luya lunga tlari om reng chu ka hreta hau lo maya ka chhak lampang chu ka han chuna fialo roi hian bing deuh taka chhum jing hi om ni mai hian ka hria mak chu ka ti bok si chutia si de taka han chun en thlara chuan engemoni chhum jing kara chuan phele zuk hi kan mu thina ka hlau talu tuka baklengin karon tlan che thla ni hi tin a soita kei poina malukin mei chekuk thom ni om tak kalo hre bok nen kan thil ton so ain zul de ori hian ka hria zanria kan han bar soka ka thian pa mal soma chu anuam thei tang nawani yang a uchuan I homai teang kei chu zanin chu aram hnuai han man ra lengut mai chu kangam ta de lo mai atia a hlawani ti chu aka tang mai ni lo atak saum dana tang chuna hria de viu mai akute chu asai le hlak thina tlangwal chodu ve tak thin kha chumitlaya chuan cho po abar manglowa keipo chuan chutiangai hnaute chuan tin kanin siam soka sanga te chu ai deuh chulin kan rep man ro kang tia chuan kan phura chuan kan khung khom mulmula kholampang chu kan pan chho taringot mai ni khuale kan rian aramin kar alai hol vel takan thleng chho tia tang chuan kan ma deuh lok hi ni mai in ka hria kan ma zela chuan khachu lampang pan hina kal ve ni mai in ka hria mei chekuk thom chu kan hrele thina amak ka ti khop mai a chhon po kan chhon lem lowa ka thiam pa chuan nung do langam tlat lo maya ke nung ka do la khothleng mai chuan kanin chhom chho ta ni khochung kan han lu chu kan khochunga chuan engemo thil thleng chu om tlat mai ni hian ka hria kan thlen chho khan zan rei pol ani lowa tlangwal then khat kholai te vel chu khochung kan lu tira chuan ka han hmuwa ma se nilari ma hanri deuh mam thom reng chu hria tur om lowa anu dawa chuan kanin hnai lampang kan han thleng chho chu pakhuala zan leng ho lampang ni tur chu kan tok tangot mai ani chuan nangni thian dun chu invan tlai ve tin min lo belu ama kan thil ti te ka hril chuan ani takmo nangni pahni kha in chuak an ti chowa ma se in kalna lai takan hre chiang si lowa zual ko ron tir thei ani ta si lowa kan ron hril talem lo chewani kha hei voin chun lai bel bela khan a hming chu ta lang lo mai la chu pa chu anu puinen hanin ti buaya ai nial buai thin rim chu azu lo rui ve bok nen kuda thlak na dewani yang thimhlim vel bora khan anu chu aboral taringot mai ni tin kan khuwa kanom lo hlana thil thleng chu min hril ta ni makpo kan ti viau maya aw kha khanu nge kha haniange kan ti thei chung lowa amai ro chu tinga kan khotlang in chiat kan to laya mei chewang tak maina khatinga min ti boi chen mai kha amak ka ti ma in zom na hani takero chu hin fina nei lem lo mai la
amakati mawangin kanta lang ve ni e eng thil nge niyang bai lalrin tluanga tun chuma ka thil hanta lan tur hi kan ton na po kumsom ni don chu alo liam ve tareng mai hetiang thil kan ton hun lai hian kan tangwal chuak chho ve hlot mai kha nia khoi mo zin kho thon vel te po kha kan sa thin khop mai he thil hi keima chawaka ton po ni biglo ba kau nau pa zodin ani na kan thil ton ania ani po tuna hian aladam sen ve lul mai khati lai khan sai tuala kapa na wanga kanum lai nia aizol hi kanin pui om na tak chu nia ma se sai tual lampang le aizol chu ka karton deuh chen mai achang le sumo le bus ten ka kal thina achang chuan two wheeler thawak lo ma se ahun laya atluk pui om reng big lo pulsar 180 asen ang kha kan nei ve thina chumi chu ka khal thiam chho hlimania engem holika awol deuh hi chuan ka hol chuak ve reng thi chum kha chu aizo lampang chuan ka pa chu min tira kaunau pa zodina chu sai tu lampang chuan aron chho ve du boxia kanunau ni chuan kanin phur chho ta lom aizo tanga kan chua khan khuwa chu athim deuh chhul to mai han hu phur na em kan nei hran lowa kong chu motor dang te po tlan tur om ve don tho wangin are lu tuk ngai lo boka chumdanga po voi ni kha chu mani chu ho chho chang kanei ve do thina ni ti chuan zodin anen chuan kanin phura kan tlan chho ta zema bok khwal zin te an tong trai na thin kan thlen chuan kaunau pa chuan kan tong trai ve do no mi atia ke chuan aza thla ke a hei motor chung po ani ve bok si lo wa min nu yang iril ru khan tong trai mai ro ka tia angai dan chu ani lo mel khop mai ani chu a thu kun develop maya side glass atang chuan ka mu thei reng mai a tong trai tak tak ni chuan ka hria iwa han a mai takeu ka tiril ruwa ti chuan side tu lampang pan chuan kan tlan chho ta zelani selling chu darkar khaddon kan tlan nuwa chuan kan thleng chho ve tamaya hemini tlai lampanga hian aro atla deuh sek bok den kong chu anal ve boxia duang tak khan kan tlan changan talawani kan tlan chho ta zela lui sai tu le selling in kara kha kan lu thadon to tia chuan kong chu anal boxia motor lian lot la hi ni tain ka hria champhai lampang atanga ron tlan thla ni ngei turani light chu aron eng chho tung mai kan pahnih chuan kong sira chuan anal boxia azawlaya hian mejel zuk paini chol mai te ang ka tia zodina po chuan ole apoilo kazun te po chuak tho mai tia aron thlen chho ma khan koi ni koi thum vel chu ala ome tlema chho ve lai deuh te hani ba ka kong anal bok nen aron tlan chak theilu tuk lobani yang kan tim maya aron ri chho ruai mai ti chuan jon ram te kan thiar zawa bike asit amor lampang thut ve chung chuan mejil chu kan pa khowang mai chuti lai chuan motor lian po chu aron thleng chho ta a light vel te chu aron eng chho bu maya vai motor ni ti po a hria chian thei khop mai mi chu atlan pel don tamaya ma se abodi anu lampang pang chuan mi chu apel fel trap tia chuan ka ngonga hian engemoni hian aron ham rok mai le kauya tur maya ka thing deuh nok mai bok ma se engma hanman phu phei jong ka nei lowa min khoi tu om diro chu ka hre chiang khop mai chumi rual deuh chi chuan zodina po chu a treve tur mai le ani phei chuan anna ti mel khop maya a thutna tang chuan a kat deuh nok maya motor panga khan engemo chutianga mi ba thei turo mang chu awmo ni chu hanti don lain thirvel te hani ngot lo chuan chutianga na chuan min ba thein kan ring box si lo thir chu ni selang zong kan thi pha hil theyang chu ma se kan ngonga chuan engemoni hriam tak pakhatina a na nuang chau po hi ni lowa mihring kut ka ngonga chuan kuzung tang palitha hi alang kal maya zodina ngonga phei chuan kuzung tang pangatha alang kal mai ni chu
a thi deuh triam maya ka motor headlight chu kan ti enga kanin en sak ve ve a mak kan ti hmel khop mai zodina chuan kha zema poka khan tongtrai la ka ti ya i tu lo vel ani kha tongtrai na chu hetiang thil kan tong mi lowang atinu anu maya a howe maya atak mu tur pok kha awm chuan lo kha tin kan khal chuak ve le ta ni kan tlan le ta zela darkar khadon kan tlan le nuwa chuan sai tual po kan thleng ve le ta khati hunlai te kha chuan tun lai anga wal beng kong pui lian thatak tlang ru angkhe ani lawani ti mino ria sakula kong po kha atein phurlai phe chuan kong ba sa lo phe chuan ate le zuala motor tlan vel po hi mu har viu thina che sual po kha anom nuk thin rengani in kan thlen nuwa chuan ka hong chu anatul tu ni mai hian ka ria lo thei lovin kan chung te bulah chuan kan soita ka ngonga chuan soita kan khan ko zung tang pali thla chu alang kal maya ko tin hriam ve pa ngai takina aham shok na hnu ni om tak hian ka bun te chu a phuai de fuap mai bok ko na pa zodin na phei chu ai chuan aham na zok ma mo ti mai turania makkan ti dun khop mai kan chung te chuan pem thar dam doi te min noi sak taringot mai ani kan ngai toilet ngial po hian hemi truma kan nguna wa kan thil ton hi eng thil nge niang ti hi voini thleng mai po hian kala hre chuak thei lowani ama thlang e yaron zual ko ama hi puthianga kan ti mai thina ram lampanga hena ko thi mui khop mai beai thangte hakam thina awok thei phian le nga thing thu poyom na te hi a hre thei em a hetianga chome zon hi ai zon na berani thila kan soi sualom love zon thatir te niya thloma lampanga nu kan la ve tran mani to ka kan boi ve thei khop maya pamhei ti taka mani tlong kani boxi trana nain mi ba ka tho chang ka ma thina ni khat ka hlo thlo chuna ka chon lai chuan puthianga chu ka thlam ko ta chuan aron kalta chet mai le a chau mel hle le nga la aron hui deuh pap pap mai bok ke chuan puthianga ni reng chuan thing thu pui ka lo do ne itin ka hresia ka lo ti wara ani chuan lungpui zol hmuna ka zonge ka tia akung atangin ka tlata sia ka sil der mai hei aron tia makka tiang reng hle lo chol ha dam la thingpui hang te in ma support la kan ti le chuan ani chuan ka man mo dewa ka chung te ka mo wa tangai lom tin akal le tam maya kan lo kal pel thleng chuan akal liam tur chu ka in reng mai a chau mel to hle maya ka ngai reng chu an tha to lowa chon hulam pang po bung ta lo chuan chome kala sok soka ka ho ngal wang mai in ka thlen chuan kein bual sok soka puthiang te lam chu ka pan ta ngal anin ka wa thlen chuan an nu le apanu nula pakhat hian lo oma khonge puthianga ka ti thor maya an nu chuan thing thu pui ka lo do ne ati ni kha ama in tu thonei khama khana chuak ngal thurani kha alo tia ka ngai chu a thalo ngal te sin no alaron homi alo mo kan ti le shama la holo ati le maya ka ngai thalo chun ka thrian te somin lungpui zol ram lampang chu kan pan ta ngalani lungpui zol ram hi kan lo nei na tang po hin la kal ve deuh ngai niya dar kar kha tha kal velani man mo deuhin kan kala amun kan thlen chuan kan zong ta ngala thing thu pui om deuh na kan thlen chuan puthianga chu kan mu tangi thing thu pui kung lian ve deuh noya chuan lo mu reng maya amar kan deka alo la phote det mai bia ke ro min chang lo wa mi khuwa se lovina reng mai kan boy som zung zunga pakhat chu lam kala kanin tira thim the the rol chon tlangwa le pa ho chu anon thleng ve ta lang chu kan lo siam zo man chi boka kho chung lam chu kan pan pui ta wang mai in kan thlen chuan dam do in lam kan pan pui nga la ti tur rul te han ti ngal zung bok ke ni chuan kan ho san le maya atu ka chuan ni po aron har chuwa ka rinai takina dam chak le ngal atlang na ma chuan alawin so poi ve deuh hlek alo nia ni thum hnu vela aron chuak le tam maya
he ka Thiltawn hi makve deuh chu ni puthianga khan ama thla kha zual ko turin arun tir ka ti maya kha khalo mulo ilang zong anun na kha kan chan man khering karing lo mani thla zual ko hi chu midang soipo ka hrenual to alo ni thei tak tak ani hi ka ti ta ni midang ton hriat ang ten lo ma se amak ka ti ma kan ta lang ve hrim hrim ani ye